Central Region Missionary local zawng zawng te leh an chhungte Lai dawngtu kohhran leh he retreat hmanga rawn inkhawm zawng zawng te Mizoram Synod aiawhin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka lo buk cheu a ni. Tin, retreat hlawhtling tak, hlawk tak hmang turin Missionary te leh chhungte zawng zawng leh a chhimtute duhsakna ka hlan bawk cheu a ni. Hei zaninah hian keynote address tia kan hotuten chumi sawi tura min han ruat hi an chungah ka lawm hle a, lawmthu kan sawi a. Kan kohhran nung taka vawiin thlenga kalna chhana hi Missionary Zeal an ti a, Missionary rilru pu a tual chhunga mi kohhran hote ngei pawn thahnem ngai taka thil pek te leh tawngtaina a tan kan lakna hi vawiin thlenga kan kohhran nung taka a kalna chhan pakhat a ni. Nichinah khan kan coordinator in a report a pek ah khan kumin tangka kum kal ta chiah a kan budget kan khum na kha nikum a kan hmuh zawng zawng kan khum na kha a ropui ka ti em em a ni. Mission rawngbawlna atan ngawt khan nikum financial year tangka kum Kha tun tangka kum liam ta chiah khan nuaih 736 in kan hmuh khum a ni. Kohhran hote kan thahnem ngaihna leh rawngbawlna rilru a ropui a. Zaninah hian hetiang ang taka rawngbawlna tur atana thil pek petu zawng zawng te chungah hian Mizoram Synod aiawhin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. A ropui ka ti a, kan budget kan pha lo tih kha kawng lehlamah chuan a dik reng a. Mahse langin kan ke pen ken chuan kan hnung tawlh lo ni mai lovin sau takin hmalam panin Kohhran hoten ke kan pen a ni. Chu chu a ropui a, kan thanna hi, kan thil pek thanna hi lian tak a ni. Vaibel chhe sarih leh makta duai thum leh nuai ruk zetin nikum Kan thawhlawm tlingkhawm, mission puala kan thawhlawm tlingkhawm kha kan khum a ni. Tin, a pumpui thu ah pawh Pathian ram thilpek pumpui, Pathian ram kan tih leh ram thar buhfai tham zawng zawng ah pawh hian nikum kan khumna hi vaibel chhehnih chuang zet a ni. Chuvangin Kohhran ho leh chhungkaw tin te chungah hian kan thahnem ngaihna te avang hian lawmthu Synod hian sawi a ba tak zetin ka hria. Tin chu mai chu ni lova tawngtaina a tuk tin, inrinni zan tin bakah chhungkaw tin ten, chhungkaw hrang hrang ten Chung inkhawmah leh a remchang kan nei anga kan mission rawngbawlna atana thawktu missionary te leh an chhungte, ringthar te, kohhran hote tana intawngtaina hi Pathianin a chhang a ni. Kan hriat ang khan ringthar pawh hi kumin chhungah mai hian tun April thla thleng khan a dik chiah lo a nih pawhin A vel chu ni chinah kan Coordinator report ang khan tun thlali chhung hian ringthar 2515 kan nei a ni. A lawmawmin ka hria a, rawngbawltute thahnem ngaihna leh inpekna a ni. Field hrang hrangah ringthar kan nei a, ropui khawp mai chu chu Kohhran hote tawngtaina avang a ni. Tunlaiah hian social media ah te thehdarh awm fo thin a chu Christian te leh Muslim te India ram atanga nuai bo, hnawh darh, hnawh bo. 2023 ah chuan India ram hi Hindu ramah kan siam ang tih tawngkam te a awm fo thin a. Ka lo tih letna leh zaninah remchang tak hun kan neih takah chuan India ram hi 2009 ah chuan Kristian ramah kan siam ang tih hi Kohhran hote tawngkam ni sela, rawngbawltu a thawktu zawng zawng pawn chumi rilru chuan kan bei ang. Anni Pathian ai chuan kan Pathianin thil a ti thei. A chang chuan kan insawi thaih thin em ni aw ka ti a. Chutiang chuan chu chuan a ti, chutiang chuan an ti tih vel leh ah eng emaw ah an sakhaw pakhat ina an sakhaw thil theh darhna hmanrua eng eng emaw te hi kan sawi a, kan hlauthawng em ni aw te ka ti a, WhatsApp te leh Facebook lama kan tawngkam atangin Kei ka rilrua a lo awm danah chuan kan missionary te hi ni e an sa Pathian thu an hrilh avangin man sela, tan inah khung sela, naktuk dar 11ah hal hlum tur an ni, khai hlum tur an ni tih te hi puang ulh ulh mai sela. Chuti huna Mizoram Kohhran tawngtai thawm ri tur hi Ka ngaithla chin a, a ropui lutukin ka hria. Biakinn tinah tap thawm nen Pathian au tak zet. Khawlai dungah politics a ri tawh lo ang a, thil dang a ri lo ang. Chu chu kan ram Kristianna revival atan te hian a va tha dawn. Tin chung avang te chuan Manani Road te hun laia an hal hlum boruak tena a hal hlumtu leh tiduh dahtu te ngeia Chanchin tha Lal Isua hmel a lantir dan te ka ngaihtuah a, heng ang thil lo ri hi lehlamah chuan kan nun min chawk thotu ni sela, 2023 an tih chu a dik miahin ka ring lo va, min hnawt chhuak lo vanga, min ti Hindu hek lo vanga. Mahse tunah hian 2050 ah hian Kohhran hoten tih tak zet a kan tawngtai a, Lal Isua thu anga kan beih chuan kan siam em em ang tih hi kei ka ring tlat a ni. Tun ang mai ni lo. Lal Isua'n, Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni a ka awm reng ang, keimah a inawm reng phawt chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tih hi Lal Isua'n a sawi satliah miahin ka ring lo. Chuvangin, chutianga Lal Isua Krista hnenah sum leh pai ropuina leh sanna leh nawmsakna, hmasawnna leh khatiang thil a ram rorelna political party leh engemaw sawi mai mai lo khan Lal Isua chanchin hian he ram hi khat sela, India ram hi rei lo teh a Kristian ang. Chungte chu ka rilrua ka thlirna a ni a, a thleng ngei ang tih pawh hi ka beisei a ni. Hei tunah hian Central India hian Presbyterian Kohhran te kan han din ta a, Bangalore ah te, Hyderabad ah te, Mumbai ah, Kolkata ah, Delhi ah Presbyterian Kohhran kan din a, a lawmawm a ni, rahbi kan nei a ni tunah hian. Heng India ram khawpui bei tur hian rahbi kan nei a, Kohhran a ding tawh a ni. Mahni a Delhi ah tunkar kal ta deuh lawk mai ah ka zu kal a. Mahse langin kan Kohhran member te ngei ngei pawh kan Presbyterian Kohhran ah la lawi lo an tam hle mai a, pawi ka ti a. Khungah te khuan Presbyterian rilru tak missionary rilru hi awm sela lianpuiin sang chuang fe emaw an ni a kan Kohhran member te chutiangin khung khawpui lianah khuan khung hmang te khuan kan bei dawn a ni. India ram hi kan ti eng ang, Lal Isua chanchin tha in kan hneh ang tih hi kei ka beisei. Mahse lehlamah kan tang rual lo lutuk te hi a hreawm ka ti a. Kan rilrua kan an dah pawimawh Mizo society a ti chhia ang tih Mizo society tih chhiatna tur a ni lo. Lal Isua rawngbâwl hna hi kan luhchilh dâwn a ni. Kohhran kan luhchilh ang a, India ram khawpui lian zawng zawngah khuan Presbyterian kohhran hi ding vek rawh se. Chumi kaltlang chuan India ram hi kan kan hneh ang tih hi ka beisei a ni. Missionary kan intir a, lehlamah chuan kan intir tam tak tak thei lo. A awm sa a khuk missionary ah hmang ang. An college ah te, an thawhna office ah te chutiang ang te chu kan thahnem ngaihna ni sela, kan tu kan fa te khung kohhran dinna ah chuan thahnem ngai taka tela missionary rilru pu turin i fuih vek ang u. Kan tu kan fa, kan chhung kan thian te chu chu India ram kan hnehna tur a ni. Hemi mission rawngbawlna a a kan phak tawk a kan han tih hi a tawk zo lo. Inhre vek kha India ram Central India kan missionary zawng zawng pawh a native worker nen 300 emaw erawr chauh kan ni. Mahse kan member sang tam tak rual hi khutah khuan an awm a ni. Kha an missionary thahnem ngaihna kha chawk tho turin i buatsaih ang. Kan tu kan fate hnathawk chungin, zir chungin, training chungin a thawh theih vek a ni. Thawhna tur a tam lutuk. Tin kan mission board pawhin tent maker missionary nih theihna a siam vek a ni. Mahni hna thawk chunga missionary nih theihna chu chu missionary ah pawh chhiar tho a ni. Cambodia te pawh thawktu tam ber thawh dan chu tent maker missionary in an thawk a ni. Chuvangin he missionary retreat, Central Region Missionary Retreat ah hian thumahruaia uar takin chu chu kan sawi duh a ni. Sangni 50 ah India ram hi Kristian ah ramah kan siam ang. Lal Isua ringin tih hi Missionary zawng zawng te leh zaninah he retreat hmangtu lo kal khawm ten kan rilruah vawng ila, Lali Pathian hnenah i dil ang u, min pe ang tih hi ka rilruin an beisei a chu ni. Le hi kan retreat thupui te nen pawh hian a inmil zel dawn a, kan retreat thupui hi Lithuk lama len den tih a ni. Chang innghahna lai a khan chhiar ila, Chanchin tha luk a ziak bung nga chang li atang khan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin, Lal Isua'n thusawi a ban chuan Simon hnenah, Simona hnenah, Lithuk lam pan la sangha man turin in len te deng rawh, a ti a. Tin, Simona'n a hnenah, Zirtirtu rim takin zankhua in kan bei a, engmah kan man lo va. Nimahsela i thuin len te ka deng leh ange, a ti a, a chhang a. Tin, an han den chuan sangha tam tak an khuah a, an len te chu a chat pheuh pheuh a. Tin, lawng dang an pawl pui awm te chuan mahni rawn pui turin kutin an hui a. Tin, an lo kal a, lawng pahnih chu pil lek lek khawpin an chhung khat ve ve a. Tin, Simon Peteran chu chaw hmuh chuan Isua khup kiangah a bawk khup a. Lalpa, mi kalsan rawh, misual ka nih hi, a ti a. An sangha man chu a ni leh a thianten mak an ti hle si a. Simona Paul vek Zebedaia fapa Jakoba leh Johana pawhin mak an ti hle bawk a. Tin, Isua'n Simona hnenah, Hlau suh, tun hnuah zawng mihring i man tawh ang, a ti a. Tin, an lawng te chu vaukamah an hruai kai a, engkim kalsanin amah chu an zui ta a. A thu thianghlim kan chhiar te hi kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, i hnena kan rawn thlen leh kan dil thin angin, Zaninah hian India ram Central Region Missionary Retreat bul kan han tan thei ta a. Khaw tha tak min pe a, boruak muanawm tak min siam sak a. Thlarau Thianghlima kan zing ei chen avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian kan thupui bul tanna kan zir ho dawn a ni a, Thlarau Thianghlim kan zirtirtu Lo ni sela, Lalpa kan Pathian missionary te leh chhungte mai ni lo, chhimtu zawng zawng te tan he kan thupui hi zaninah mai ni lovin hun tawp thlenga kan ngaihthlakna kawngah nangin mal min sawm la, Speaker hmangin kan hnenah thu sawi ang che. Hlawhtling taka he hun hi kan hman theihna turin kan program zawng zawng te kutah kan hlan a, tin zanin a thuchah kan ngaihthlak tur ngei pawh hi Thlarau Thianghlimin nangin min zirtir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le hun kan hmang rei deuh hlek tawh na a rilru a awm leh lo inbuatsaihna te. Sawilan tlangpui chuan tum ila thain ka ring a. Helaiah hian kan chhiarah hian hei kan la ngaithla dawn a, lithuk lam pan, lithuk lama len den tih a ni a. Chipchiarin a thu a hi ka sawi lo mai anga hemi a Bible chang vela hi Lal Isuan rawng a bawl a, a rawng bawl a hi a zing zing viau a nih ka ring a, a chhan chu zan khua len deng ten an hlawhchham avanga vaukam an rawn pan a len an suk leh tih fai lai khan Lal Isua kha mipuiin an rawn bawl a khat Galili dil kamah khan a mipui kha zirtir a. Mahse mipuiin an rawn chim hnai ni tur a ni a, chuan a bula lawng vaukam a lo inthlung ah khan an lawn kai a, Simona te lawng a ni a, Petera te lawng. Tah chuan tlema tawlh lut turin an hrilh a, an han tawlh lut deuh a, chumi atang chuan vaukam a mipui kha thu chungin a zirtir. A zirtir zawh hnuah khan helaiah hian Petera te hnenah khan, Lithuk lam pan la sangha man turin len te deng rawh, tiin a hrilh a. Mahse Petera hian zankhua in rim takin kan deng a, kan man lo. Tin, Petera'n a koh dana hi, address dana hi, zirtirtu tiin a address a. Chu chu sap tawng lehlin thenkhatah chuan master ti a ni a. Chu chu a tawng bul lam zelah chuan Rabboni tihna te pawh a ni, zirtirtu Rabboni. Hei Juda sakhaw zirtirtute Rabbi an han tih mai, Rabboni, chutiang ang chu. Chumi chu Petera'n Lal Isua a kohna kha a ni. Lal Isua a hriat dan level a chu zirtirtu, master, Rabboni level in a hria a, pastor level velin a hria ni tur a ni. Mi zahawm an ni, sakhaw zirtirtu, dan zirtirtu a ni. Chutiang level chuan a hria a. Chuvangin a zankhuain kan deng a rim takin engmah pawh kan man lo a ti. Tin, Petera hi kha hmun kha a eizawnna a hnathawhna hmun pawh ni reng a. Sangha te mana chutiang a eizawng, a eizawnna hmun thin a ni. Peter thinlung hi chu a beidawng a ni. A awm chuang lo. Nizanah rim takin kan deng a awm chuang lo. A tih theih loh man tur a awm lo. Mahse kha mi zahawm tak Rabboni, Master, zirtirtu thupek a ni avangin Petera hian a ti ve deuh ngat a ni. I thu in len te kan deng leh ange a ti. I thu in len te kan deng leh ange. Kei chuan ka beisei tawh lo. Ti ngaina awm lo, hetiang Hindu tlimpui, mihring tlu leh ding awn ai tam a a enge ni Kristian na a siam tur chuan tih ngaihna awm lo. Kei chu ka beidawng. Helaiah kan feel ah pawh kum khatah zahnih khat pawh ring thar kan nei hlei thei lo ania. Engtin nge niang? Tiang vel kha a beidawn dan a ni maithei Petera hi. Mahselang a anmah amah tirtu a kha mi zahawm, sakhaw rawngbawltu mi zahawm tak nia a hriat avangin a engpawh ni selang i thu chuan kan deng leh ange. Lehlamah mualpho pawh hlau a ni maithei, an deng a man chuang si lo ang a tih vel khang kha tah chuan an deng leh ta chiah a. A thawnthu kan hre vek a, anmahni lawng mai pawn a hnuhchhuah zawh loh. Midang an hui a, lawng pahnihin vaukam lamah an hnuk kai a. A kg tur a quintal tur kan lo chhut nghal vat a. Lehlamah chuan mihring rilru chuan kg khat zahnih a hralhin bazar-ah, sawbzi bazar velah te an zuar ila, kg khat zahnih vel a hralh chuan sing tel tak meuh chu kan lei dawn nih hi. Tlangval rilru anga kan ngaihtuah chuan e tichuan two wheeler ka ka lei thei ang, a ni loh pawn scooty ka lei thei ang tih vel ngaihtuahna pa rilruah chuan e kan in mamawh hi sa patam lutuk in ka ring. A tam em alawm lawng pahniha hnuhchhuah zawh mang loh lawng len te pawh chat pheuh pheuh kha a nia. Tah chuan vau kam an han hnuk kai a, Petera hian khatianga a hlawhchham thakna, a beidawn hlawl tawhna hmunah a theih tawh lo a awm lo, zankhua rim tak kan man lo a tihna hmuna khati zat an han man ta a kha. Petera thinlungah hian zirtirtu Rabboni a ni satliah lo he mi hi. Nikodema te anga Judate zirtirtu a ni satliah miah lo. Hei hi zawng awm lo hmuna heti zat min man thir theitu beidawn tawp rak tawh pawha hetiang ang min man tir theitu hi Rabboni a ni satliah lo. Chu lama chu ngaihtuah daih tawh a thinlung khan sangha lam kha rilru awm tawh lo. Vau kam an an chhuak a, enge a tih tak? Isua khup bulah a bawk khup a, Lalpa mi kalsan rawh, mi sual ka nih hi, a ti. Helaiah hian zir tur tam tak awmin ka hria a. Petera'n Lal Isua a hriat dan hmasa hi a thu awih khawpin Isua kha a hre tho. Zirtirtu, sakhaw zirtirtu, Judate zirtirtu, rawngbawltu ropui, damlo te pawh tidam thin. Chutiang chanchin neia chu ni tih a hria a, a zah pawh a zah a ni. Mahselang a nunah Lalpa a nihna chutiang ang dinhmun chuan a hre miah lo. Beidawnna hmunah hlawhtlinna pe theitu a ni tih a ring phak lo. Hlawhchham tawhna hmunah hian tam tak mantir theitu a ni tih a hre phak lo. Engang level ah hian nge Lal Isua hi kan hriat tih hian a tana kan inpekna leh a tana kan thawh chhuahna hi a hril chiang bal in ka hria. Isua kan hriat dan hian a rawng kan bawl danah kawng ro a su ber. Lal Isua hi vanram kaina kailawn mai a ringtu chuan vawiinah hian Isua tel lovin thil tam tak a ti hreh lo a ni. A tana nawmna tur te, a tana hlawkna tur te, a tana hausakna tur te, a tana hlimna tur te, he khawvela chen theih tur ang thil ngaihtuah hi a pawi ti miah lo. Vanram kaina tur atana Isua hi tawk chumi mai anga hretu tan khawvela ringtuna nun a tul hran lovin a hria a ni. Insum em em leh a khatiang kha a ngai pawn a hre lem lo. Chu chu Lal helai Peterana Lal Isua a hriatna level la hi neiin kei ka hria a. Mahselang khatianga Isua kha thil ti thei a ni. Beidawn tawpah kha kan hria a, Mari leh Marthi a keini pawn kan ni tho anga vawiinah pawh kan ngaihtuah chian chuan ni thlanah ni li a awm tawh, a thihna ni li ni tawh, a uih tawh ang titu te kha chuan beidawn kut kuang kuahin Lal Isua hnenah Lazara thih thu an hrilh a ni. Khawiah nge in zalh, khawiah nge thlan? a tih pawh khan Lalpa a tunah chuan ni li lai ni tawh a uih vek tawh ang. Kal hah lo mai rawh, a kal lo mai ang awmzia nei lo an ti rilru ngeiin a rinawm. Mahse Lal Isua'n khawiah nge Amah chu in zalh a ti avang khan an hruai a, beisei an nei chuang lo. Mari leh Marthi leh a an lusunna lenpuitute khan beisei an nei chuang lo. Thlan an va thleng a, thlan chhinna lung lumsawn tur a tih khan an an lumsawn a. Khatah pawh khan an la beisei ka ring miah lo heng Mari leh Marthi te leh an khawhar lenpuitute khan. Lali chuan Lazar lo chhuak rawh nia ka sawi thin a, ka sawi fo va. Sitting room a TV en lai koh chhuah nen a danglam miah lo, nili thlan a awm tawh, uih tawh a koh chhuah kha. Lal Isua hi a van ropui, Lal Isua hi rintlak a va ni em, a thil tih hi a tak a ni. A rintlak dawt a sawi lo. Chu chu helaiah hian kan han hmu phawt a, chumi kan hmuh theihna a kha lithuk lam pana len a denna kha ni. Lithuk lamah len a deng a ni. Thupetu thupek awiin helai lithuk tih hian khawilai nge kan rilruin Central India nge foreigner lam nge ni a ngaihtuah ka hre lo va. Helai kei zanin a key note address sawi tur ka nih atanga ka rilru min pawltu chu lithuk lama len den a hi. Petera nunah khan kan en a, Galilee dil lithuk lamah Petera'n len a deng nia kan hriat lai khan Petera khan a nun a man daih mai a kha, a nun lithuk lamah len a deng a, amah ngei kha a inman ta chat mai a ni. Chuvangin Isua ke bulah, Isua khup kiangah, Lalpa mi kalsan rawh, mi sual ka ni. Hei ngei a hi nih hi, lithuk lam pan a len den chu ka ti. A chhan chu a hnu zel han en khan Lal Isua'n, Umm, khati kha chuan sangha i man tawh lo vang. Mihring i man tawh ang, a ti. Lithuk lam pana len den hi zaina he kan thupui zir ho tur kha vaili kan zir ho dawn a nih kha. He kan zir ho tura hin pawimawh ber ka hriat chu mahni nun lithuk man he mi len den hi tunge ka nih, enge ka nih? Ka rilru hi eng nge ni? He rawngbawlna hi eng rilruin nge ka thawh? Lal Isua hmangaihna tak zet nen mahni in theihnghilhin, mahni in kalsanin he rawngbawlna hi ka thawk em? Ka len denin chu chu khuh loh chuan, mahni kan inman loh chuan kan retreat tlut tlut ang a, a ngai bawkin kan hawng ang a, a ngai bawkin kan beidawng ang a, a ngai bawkin kan hlawhchham ang. Mahse Lal Isua'n Petera hnenah khan, Sangha i man tawh lo vang. Ni e, sangha tih te pawh chu ka ngaihtuahna ka rilruah chuan he khawvel thil kan awmsakna tur eng nge ni, ka sum leh pai nge ni, ka eizawnna nge ni, zanin rawn inkhawm te pawh hian eng sangha man tumin kan len khawvelah hian kan deng a. Sum leh pai nawmsakna, hausakna leh ropuina, finna leh thiamna man tumin len kan deng a. Mahse, vawiinah hian chutiang anga len deng hlawhtling ta kan hmu em? E, an thlarau lam nun hausak zia chu chutiang chuan an ti e, an thla muang lutuk tawh, an ni sa chhawng sawm an sa a, an thla muan zia mai chu tih tur kan nei em? An hausak lutuk, an hausak lutuk, an hausa lutuk. An bank account te pawh crore tel a ni. An thlamuang ta viau em? Ni e, he Galilee dil ah hian sangha man turin len kan lo deng a, mahse kan hlawhchham. Zankhua in kan deng kan hlawhchham. Rim takin nu leh pa ten kan deng ni e, Bible ah pawh kan hmu. Lalpan in a sak lo chuan a satu ten an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn chhan lo chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Rim takin in thawk a. Tlai taka in chawl a, mahse in thawh rimna hi engmah lo mai a ni. He Galilee dil kan chenna ah hian Mi tam takin ni e sangha man turin kan len te kan deng a ni. Lal Isua'n lithuk lam pan a len deng tura min tih hian lithuk chu khawi nge ni? A khulai Musalman thlimpui te khu nge ni? Arab ram kan an tih te nge ni? A ni lo pawn Communist ram te nge ni? Khawi lam nge kan thlir? A hmasa berah chuan he nun hi Khuh a ngai kan len. He chanchin tha len hian kan nun hi hup a ngai a ni. Hei hi kan man hmasak chuan mihring mantu ah ka siam dawn che ni. Min ti chauh dawn a lo ni. Tih te hi he thu ka ngaihtuah hian ka rilru a lo awm chu a ni. Ngaihtuah chiang ve teh u. Hei chanchin tha len kan han deng a. Kan han deng a, kan han au a, prosar kan han nei a, kan han ti a, a camping, campaign, crusade a leh eng emaw gospel eng nge ni a festival te kan han nei a, kan han ruahman a. Mahse kan man hlei thei lo. Kan program a len ang hu te, kan insenso nasa duh ang huin kan man hlei thei lo. He kan retreat thupuiah hian Speaker hmangin kan hnenah Lal Isua'n min rawn hrilh li thuk lam kha pan la sangha man turin len te deng rawh min ti a ni tih kha kan rilruah a awm a pawimawhin ka hria a. China kan an sawi a tir a thuma hruai kan an sawi ang khan kan chenna India ram hi harsatna chi hrang hrang a tun hma anga zalen taka kan tih theih loh hun pawh a thleng tial tial ang. Mahse kan tiang khan keimahni nun in man a, he kan nun ngei mai kalsan a, len kan den chuan helai kan han chhiar tak kan hmuh ang khan an lawng te chu vau kamah an hruai kai a, engkim kalsanin amah chu an zui ta a. He boruak chhah takin a min rawn nek na hmunah hian aia chhah pawn min la rawn nek zel ang a. Chutiang angin a min nek mek na hmunah chuan pawimawh ta chu mahni inkalsan, engkim kalsan hi a lo pawimawh dawn mang e aw tih te pawhin min ngaihtuah tir a ni. Lal Isua khan engtin nge tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws pawhin mi zui rawh se. Chanchin tha luk a ziak bungkua chang 25 nge ni hnih thum ah nge ni sawi a, bung 14 ah khan a sawi nun leh a, tu pawh ka hnen a lo kal chuan A nu te, a pa te, a unau te, a nupui te, a farnu, a nuṭa, a fa te a ni mai lo. Ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lo ang, a ti. Engkim kalsan hian chung zawng zawng chu a huap vek a ni. Kan rawngbâwl dan rilru te inbih let ila. Kan inpekna rilru te bih let ila, chumi atang chuan li thuk lam pan la sangha man turin len te deng rawh. Tum khat chu institution pakhatah convocation an neiin kan kohhran institution a ni lova, chumi a thusawi min sawm tum a, ka rilru min hneh tak chu Chanchin Thahril tih kan sawi a, ka rilru min hneh tak chu. Chanchin Thahril kan han tih hian midang kan va thlir nghal a, kan rilru in a eng nge ni ring lo te an thlir nghal a. Mahse chumi tuma ka rilru min khawih tu a chu. Chanchin tha hi ka lo inhrilh ve ngai reng reng lo em ni aw tih a ni. He nun hi chanchin tha ka hrilh ngai em? Nge midang, ka nupui, ka fanau, ka pasal, ka fanau te an lo pawn ring lo te maw, a zungawl vei te leh kha ngang hrilh kha ka rilruam em? Kei hi chanchin tha ka lo inhrilh reng tur a ni. Chumi awmzia chu ka nunah hian chanchin tha len hi ka deng reng tur hi a lo ni. Ka nun hi a lo pawimawh. Ni e dik ti rawh u. Lehlamah chuan kan va sawi a, mi tan te pawh kan an sawi angin kan an inngai a, a dik tho va. Mahse langin chanchin tha hi ka lo van mamawh. Kei hian ka awt thin a, kei hi ka lo duam thin a, kei hian midangte ka lo thik emaw, midangte ka lo itsik a, midangte ka rempui thei lo va. An lo pawn keimah nawmsakna vawiin chu khua lum em mai emaw, a vawiin chu ruah sur em mai, a ka inkhawm lo mai teng, a ka feh chhuak lo mai teng. He nun hi chanchin tha in a man lo avangin chu chanchin tha thil tih theihna chu lehlamah chuan ka nun atang te hian a chhuak thei lo vem ni? Keimah ngei pawh hi min man si loh chuan, keimah ngei pawh hi chu chanchin tha chuan min hneh si loh chuan ka nupui ka fanau, ka pasal ka fanau, ka unau te man tur hian kei hi kei hian thil tih theihna ka lo nei lo a nia nga tih te pawh hi rilru a awm. Nangmah kha chanchin tha inhrilh hmasa thin rawh. Midang hnena chanchin tha i hriat tir theihna turin ka mai ni lova nuna chanchin tha rintlak Lalisua an hriat theihna turin chanchin tha inhrilh rawh. Nangmah khan missionary phawt rawh. Nangmah khan pastor phawt rawh. Nangmah khan upa ni phawt rawh. Chu chu a pawimawhin ka hria. A bulah hei ka man chuan Petera ngei pawh kha mihring mantua siam Lali Isuan i man tawh ang, mihring i man tawh ang a tih nachhan a kha amah kha man a in man tawh tlat avang a ni. Chuvangin Isua ke bulah bawk khup a, Lalpa mi kalsan rawh, misual ka ni. Chu nun a in man chiah khan loh theih lovin Lal Isua a nghen tir lo thei ta lo va, Lal Isua kiangah a awm tir lo thei ta lo a ni. A nun a in man khan tunge a nih an in hre chiang a, Isua awm ngheng lovin Isua kiangah lo khan a awm thei lo tih an in hriat chian khan Len te, lawng te, sangha, quintal engemaw zat lama kha chu a nep lutuk tawh a ni. A hawi kir leh tawh lo. Kha lam kha kalsan a, engkim kalsanin a zui ta a ni. Mahse, keini chu a ringtu tam tak emaw, a missionary pawh kan ni thei a, rawngbawltu tam tak hi chu Helai sangha kan man lamah hi kan thlek a, kan thlir a, kan ui tlat a. Lal Isua kan ngheng tawk lo em ni? Lal Isua hi kan mamawh tawk lo em ni? Peter ang hian ani chu hawi kir leh tawh lo. Ten mak ka tih tak chu hemi engkim kalsan han tihah hian Chanchin Tha Marka ziak bung khat chang 19 khan en ula ni ziak dan hi a dang deuh a. Lal Isua kha Galili dil kamah lo Galili dil kamah a lo kal a, tah chuan dil kamah an len siam tha lai Zebedaia fapa te pahnih Jakoba leh Johana an hlawhfa rawih te nena an len siam tha lai kha a rawn hmu te khan Lal Isua a lo kal kha. Lal Isua'n min zui rawh u a rawn ti a. Anni unau kha mak hi ka ti a. An pa kha putar pui vau kam a len an den hlan a, thingpui te lo lum a ka tia lo tawlh hrut hrut mai a nge ni ka zuk hmuh danah phei chuan ka zuk suang tuah danah chuan lutuak pui tawh mui hmul a var a khatiang a fate eizawnna ah rawn tawi awm a khatia dil kam a thingpui te lo lum a chawhmeh te lo chhuang a lo awm putar pui tawh kha niin kan hria. Lal Isua'n an ni unau min rawn zui rawh u an tih khan an pa putar puia kha a an an zawn nawl nawl a, inhlawhfa hnenah an dah a ti. An inhlawhfa an rawih te hnenah khan an va dah a, kha lo awmpui teh u, Lal Isua'n zui san hmak mai a ni. Engkim kalsanin an zui a mak ka ti. Juda te ah phei chuan pa te hlutna leh pawimawh zia Pathian leh an fate inkarah pa eng nge ni aiawhtu Pathian aiawhtu an ngaih. Mahse Lal Isua'n an sawm khan an pa putar an zawn dun nawl nawl a, inhlawhfa te hnena dahin an kalsan hmiah Isua an zui san. Zainah hian midangte nun man tur hian lithuk lama len den han awm zui midangte nun man tur hian pawimawh chu Lalisua hriatchianna leh chumi Lalisua hriatchianna atanga mahni inhmuhfiahna chumi atanga engkim kalsanna hi Midangte nun manna kawng a ni. Zirtirte nunah chu chu kan hmu chiang a ni. Thlarau Thianghlimin anmahni an pawl chinah phei kha chuan Pentecost ni Thlarau Thianghlim an lo thlen chinah phei kha chuan kan hria a. An nun tha pin kawtthlerah an zuang chhuak a, Nazareth Isua kraws a inkhen beh ngei kha Pathianin Lal leh Krista ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin an hlauh ber ate hnenah khan Lal Isua Lal a nih thu kha an hriat tir a ni. Chu mai ni lo, sawi tawh suh u. In sawi leh chuan ti an vo khan, Mihring thu nge kan, nangni thu nge kan awi ang Pathian thu? Keini zawng kan hmuh leh kan hriat hi sawi lovin kan awm thei lo. An nunah chanchin tha a chiang lutuk tawh. Chuvangin an hmuh leh an hriat sawi tur an neih chhuna chu Nazareth Isua, Kraws an khen beh, Pathianin a kaihthawh leh tak bak kha sawi tur an nei lo a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai. Zaninah hian tuna kan an sawi te atang khan ngaihtuah chhunzawm ang u. He retreat hlawkpui tur hian Ka rilruin a ngaihmawh a ngaih pawimawh ber chu Peteran ama nun li thuk an deng a, a hmain ngaihtuah ngai loh leh a lo sawi chhuah duh ngai loh zirtirtu ti vela kova kha Lalpa Pathian engkim ti thei a ni. Awm lo leh beidawn hlawhchham thakna hmunah, fail hlawm tawpna hmunah pawha tam tak pe theitu a ni. Pathian nung, Krista Pathian nung Fapa a nih an hmuh khan, Kei zawng ka sual em mai, min kalsan rawh ti khawpin an nun a man chiang ta a. Chutah zet Lal Isua'n, chutah zet chuan mihring mantu-ah ka siam ang che, a ti. Zaninah missionary te leh chhungkua zawng zawng te He retreat zawhah mihring mantuah ka siam ang che, Lal Isua'n min tih ve, a tharah min tih ve theuh theihna turin Lithuk lam pana len den tih tupui kan za tan Lalpan hmal min sawm sek rawh se. Amen.